min lo ngai thatu le ka video lo thlir tu te zong ne na hian thu mak ve deuh mai ron thil tur chau kan ya chu hei vanal nun thluangi Miss Grand India pahni na lo ni ta chungchang hi ania mak ve khop maya ka thil sai kha alo thleng dik ve that mai ni amar chu zol nei kan nilo te ro ka chu min lo hriat sak ola ka du khop mai zol nei kan i awanga hemi hi sai dik kan nilo ni ti kha min lo hriat sak ola ka du tak zet ani Miss vanal nun thluangi hi eng ang nge anung chang eng ang bo ruak nge a hap eng ang chung ko nge an nia an chung ko khosak enge ti chu ka helok me lawa amaro chu chapchar ku ta kanin mu khanin ila larang ti khan thu ka lo del kil ve tlat mai ni kha ka thu del kila kha tu na hian alo thleng dik ta ania hei hi thil mak ve tak mai nin ka ria ama hian min la hriang em ti chu ka hrelawa ka mel kan thalak duna ka mel chu ka tilang ker lawa a chan chu kalan chiat deu wangin kain tilang du lawa hetia thalak en hianin min hremai tu rangai la maro chu ka in sei thei na lamma nilawa chapchar ku da kanin mu khanin atha te ka lak saka tha te kan laduna ti kan selfie puya ila larang ti kha kalo tiam be tlat mai ni ti chuan ka thu sei kha alo thleng dik ta to na hian Miss Grand India pani na lai melo ni hi alom puyom tak meu ni aphu in ani om tak ani ni hian ka hrel lia maya ama hi minung chang thatak mai ania an venga po an chuan vor khohar ina po hlahil tu bermai le chutianga khoharin po kalpei tak mai ania hetianga Miss Grand India pani na an ni hi alom puyom tak meu ani ti kha kan seidu ani Miss vanal tluang hianin engela paltang zel don kan threlawa engang chona nge alama chon zel don kan thre hau lova amaro chu tona hianin Miss International ti vela ainlan le don in ka ria hetianga Miss Grand India panhina ni hi ain me lia in ka ria ni chuwang chuan Miss Grand India khan pakhatna ni po kha aphu lia amaro chu namdang hianin tribal kan ni na hi min da niam nge ni ka hremi alova maro chu hetianga panhi na anni thei hi a India ram pum maya mei chemel thatak tak zinga panhi na din mun a hau thei po hi lom tak mai ani ti kha kan seidu ani walan tluang hi a chuan ka ti tak mewa mi zo mi puite pon kan chuan ve theu arin omani a then chuan lo soi nep tuma hetiang mei chein ti siak na tel thei hi chu kan nga to chu ti khati lo ti kwal vela ama lo sei sel zonga trong kam lo phu chuak zong song te kha an cha du chau chu hetianga thleng sang kan nei hi lom pui ta ka ruanga khatianga trong kam kholo tak lo ti kha a moi lem lo wani ti kha kan sei duwa ama hi kan lom pui ani chuan lom pui na thu hi sei mai ila khatianga sei nep kwala sei nom kwal vel kha angai lovin ka riani chuan Miss vanal tluang hi tuna hian engtin nge kal zel don khoilama nge alat tle zel don khoilama nge la kal zel don engtin nge la lar chho zel don ti hi kan hre hau lova amara chu kan lom pui tak meu ani ti kha kan seidu ani tuna hian omna veng thuam pui veng po hian in anlar pui don hle maya an wei me hroi tu te pon an ngai sak aphu hlian ka ria VC lampon LC lampon an ngai sak aphu hlia ani ti kha kan seidu Miss vanal nun tluang hi akal zel natura du sakna ka hlan tak meu ani ti kha ka seidu chuti ruale ro chuan hetianga ka thu sei alo thleng dik ta hi kalom em ani ti kha kan seidu ani Facebook lama le YouTube comment lama te kan share ama alom pui zonga thu sei thei mia lo hetiang in elna thleng sang thei chu kan nga to lutuk chuti khati ti kual vela thu sei hi kan tam em mai ni hetiang hi mizo te hen kan ching thina kan namla tlem te reng nen hetiang din hun ading thei te chu lom pui ta ka ruanga han sei sel zonga thu kan phu chuak tat mai thena hi kan sim a hunin kan sim tur lian tak nin ka hrevea chu ka han sei tel thram du ani khatianga sei te khanin inthusiak kha kum khua chatuanin a om reng to dona mihring dam chung chuan om reng to dona ni ti kha kan sei vele du ani chu hetiang hi me zo te hen kan ching fo
thina Facebook lama te an chirila mi lom pui ta ka ruanga comment chedeu in pek hi kan ti thina hetiang hi kan namla tlem ngai tu hianin kan ti lo top turni hian alangani chuwang chuan hetiang hi isim tong u mi an lom na kan lom pui thelo ni pon ziak velo mai la mi awa sei sela vadiriam vakha kan ti turnin alang lo ani mi an lar na le an thlen san na kan thi kan i chuan ziak velo mai la han zia khera adiriam tak mai an mani ne so tak maya thil han sei khanuam kan ti thlat maya kha miril ru sel lo zia chu ani tlat mai ni bu sheki ma sayang khan mo chu wan chuan miril ru sel zia hi puila kan selan mai mi thik na ril ru kan pu ni pon vaziak velo mai la vaziaka mi kan thik na le kan elrel na vati lana mi zong hriata vapon chu kher kha kan kher mai na le kan ril ru chia kha mi nan hre mai maya kha thil tul berni in alang lawani mi hena kan chanchin va soi chiamela chutiang ang vel chu ni in alangani mi kan lom pui thelo ni pon thu zia ka vati lan kher kha enge mo atul na le ti ka ngai dan ania chu kan puang chuak ve do ni chumo nakina inel na dang te polo om le zel dona tu na hian mizo idol te po anti le dona nia chutiang a chon kan chan lo zong te kan han ti dan vel le kan han sei dan vel kha kan ril ru alang le dona ni chuwang chuanin kan thin lung dik tak va puan chu khera kha kan ti tur ni nalang lova chuwang jan Facebook lama kan in comment dan te WhatsApp lama kan in comment dan te mi thu sei kan comment dan te khatiang kha andam chu zong a hriat reng tur khan a om reng to don ani ti kha hret chiangela chu kan chin lo top tur ni in alang ane ti kha kan sei do ani chu atop beratan chuan mi hi kan sei sel ain kan fak hian in an hlim zoka an hrisel zoka keima ni po mi kan ti thin rima emo kan sei sel ai chuan mi kan fak hian kan damin kan hrisel zoka ni ti hi hria ila mi sei sel bong in iti bong song ukhai ti kha kan in cha du ani in zawain ni man nuam mang thavek ule in zawai chunga lom thu ka soye ma ten tin kim dona le lai siat lo sắc minh mel tra ka tong chea ka vei ren twin chit tin lai nak ang vela mangai hi ka tong ai lo ele china izun zama dar tu yang in keluang ralta koi lang lalu nge mo in le tu say lên trôi nge mo in le yang rena ka don lu min ti puai tu ka tong ai lo nang lo chu o mel tra isu len ai wen na sắc mê ton ni lâu her trin ma se mit ka kale chu min wal liam le tri ipa moi na hi ka ta ni hiam lungai na le be don na tra na ruwa ma min chen tir tu yêu su ô hơi lâu qua cả em chim lâu khơi lăng la nu nghe môi nị lệ tu say lên trôi nghe môi nị lệ yang ring đặt đồn tong ai lo nang lo chu o me
giặc rua mà ngày na in lung chim tê hồi lâu qua mô đủ tên ca quang của nàng chê khơi làm la nu nghe môi nịt lên tu say lên trôi nghe môi nịt lên yang ring cả đòn lũ pin từ quay tu cả tông ngàn nằm đầu chú ô mê cha ô mê cha isu lên ngày bên na isu lên ngày bên na